Helai hi kan chenna khilai khi kan in luah ania khi lam side khi vawiin hi October ni sawmpa sarih nia kan fate exam an chawl an vawiin an zo a kamba lamah lui kal te an chak si hei kan zan khat lek kan va riak phei ve dawn a ni luiah te kan va kalpui ve anga ni hian kan kal dawn chhungkua in. Kamba hi ahh darkar khat tling lo deuh kan tlan a minute 40 vel tiang vel hla chu a ni saw umm Kamba ah kan kal dawn a ni. Hei sangha manna tura ka tah kha ania sangha manna ken tur. Khi kan nu pawh la buai vut vut mai towel a theihnghilh a rawn la leh dawn a ni. Zan inah lawmte nen kan kal anga rem chuan naktukah naupang ho an kal ve ang. Zanah chuan kal theih loh an tlu ang maw? Kan kal anga kan rawn ti lang tur a ngai ang. Umm hei kan khaw chhung a nia petrol kan va thun zo chiah a saw lai saw petrol pump a nia kan kan nu ten thil an lei a kan nghak leh lawk a ni khi lai chung khi naupang intihhlimna naupang intihhlimna a nia mahse to lutuk a keini chu kan kal thei lo pawisa ngai hnem lutuk a maw. Ka hre lo enge chhungah awm ka la hre ve lo ka la kal lo a to lutuk an ti Jonathan a te kha an kal a maw umm a to lutuk an ti helai hi workshop te ania tichuan ka hre lo le pawisa hi kan nei tam thei lo a nih hi. Saw lai saw TVS agent nia heng lai hi chem chherna kha ania umm saw lam saw kan kalna tur a ni umm keimahni langin ka han ti ve nge hei tikhan ti suh Helai hi bazar ve ania kawngkam bazar balhla leh mautuai kan lei dawn a ni chuan he lam hi kawngpui dung kha ania hei kan kalna tur chuan he lam saw. Aw scooty tlanna kha kan kalna lam a nia chuan saw lam saw Basar road ding lamah sawn a kual a ni saw kan mau tuai lei pakhat sawmnga ania kheh tir a nih saw kan nu in Kan sangha man tunah kan phawrh ang kan thleng chiah dar ang zang e bawihte hi maw. Dar 18 a leng lo ang tah khan kan bun chhin teh u. Flash hi kan off daih ang e. Min rawn min rawn seh dawn a mawni. Zai chu kan man tha ni. An dawt ve thei. Chawhtawlh a vum chawhtawlh a vum. Man tha lian bawk a. Pakhat chauh ni an chakai. Kan man tha ve khawp mai. Hema eh ke ke kg li tling hi lo maw le a ri thut e. Kan man tha e. Kan hlawh cham lo e. Man tupa deuh ber a ni hei hi maw. Kuang. Kan man tha pa ngai e. Kan zan a nia video cover a rem lo a len kan deng vek a. Tui dawn a nia. Hei ni zana kan len denna vel nia khu lam thlang lamah khan a luipuiah kan deng helai pawh hi kan deng chho ve mai mai a umm kal mai teh nga huh vek ang chu lui kal te chuan kal rawh kal rawh rawh kal rawh umm naupang ho kan picnic pui dawn a ni hi hei naupang an exam zo nizan khan kan man tha khawp mai a. Zan kha chu cover chi ni lo va len kan deng vek a tah sawn lawmte te nupa an kal a hma lamah sawn an ni nupa hi helai thut chilh tu an nia mawi khawp mai hei kal rawh i kalna kha en la. Mawi khawp mai hei kan kalna tur hi maw khu lai khu tractor in balu an la anih dawn khu mawi ania tuna kan awmna hi kamba kamba anih hi. Kamba ania hian heng lai vel te ni zana kan den a helai li hi chu lenkhang zarna chi ania len denna chi ni vak lo balu tama len a bal dul tuk a kan deng tha peih lo a helai chho hi chu balu an la a nih khu khu. Naupang ho tih hlim pui pahin vawiin chu palawm te nen kan deng leh mai mai ang a. Khu lamah khuan kan chhuk thla ang a. Thlalak ah hian a mawi duh khawp mai hei. Nizan khan kzili vel chu kan man awm e. A lian lutuk chu kan man lo va, a tui tawk ngate tui tawk. Kan man a ni. Upa lawm te ho in tuiah an cheng vel an dai vel a ni. Umm lui kal an chak bawk a nuam an ti khawp mai. Heng lai vel hi nizan khan helai li ah chuan kan man tha phian bawk a hei helai mei khuk nguah nguah na hi kawngpui kha a nia ahh hnai khawp mai ti hian an ni chu an peih vak lo a len den hi umm. Sawm sawm a tui kekawr khai phelh daih lo nih kha mawle. An balu hi a tle sar sar hlawm vek mai a maw. Zawk hian. Balu tha kan tih ang kha hei a chhung ami helai mi hi an la a tunah pawh khan tractor trip hnih an la mai a hei balu heng hi balu hi balu tha vek a ni hei balu tha la sar sar hlawm a ni balu ah an hausa a ni. Arunachal chu G_S_B ni se tam hei lui ka mah duh tuk a lak tur hung lai chuan hai vung pher thur a maw umm ram leilung in sak ni se an awlsam balu duh tawkin lei ngai lo in ti hian an la a G_S_B an la a. Chuan hei hi hmanni kan kal kha chuan tui lian khawp mai a helai chho pawh hi a den hleih theih lo ania nizan chu khitah thleng kan deng chho tluan vek thei a ni kan man tha helai chho ah hian hei a chhak lawk khi khua a ni leh mai a. Umm laili hi ni dan khan kan man ve nual a ni tah pawh hian. Len kan deng chhunah chuan man tur awm hlawl lo a ni chhunah chuan man tur awm lo. He lamah hian in kal lo nih kha. Ni zang khan man tur that vein an chhunah chuan tui a fim lutuk a kan man thei lo. Umm thing rah mai mai ni kha sawtah sawn vawk ka lang aw sawtah sawn ka vawk kal thin ang e. Ka lo lak ang cheu an balu hi tha khawp mai la sur sur mai hei. Kha ka lo lak ang cheu a han hleuh teu han in leuh siak teu le. Um han in hleuh siak ru le thla ka lo lak ang cheu. Nuam em? Umm hei phone ka ken hi. Kha kha khawih miah su a hrui kha. Umm. Umm rawn inhleuh siak ru le rawn inhleuh siak ru le. Tunah hian sawtah englo ah resort ah kan kal dawn a kan tuna kan kalna hmun tur hi north east rider ho inhmuhkhawmna tur a nia rider ho kha nikum khan mechuka lamah khan an kalin kan hria kumin hian Arunachal alo Kamba zawk ah Kamba an rawn inhmuhkhawm dawn a. Mizoram lam tang pawn rawn kal tur an awm leh nual ang. North East Rider nen ka hria in hmukhawm tur te kha kan kal phei mek a ni. Kan tui chenna kan len denna piah saw lai khan a nia. An va en ve dawn a nih hi naupang kal an chak ve deuh a. Hmm ha tui chen pawh nuam ni sa ha ni sat dan pawh tui han chen zawhin a nuam tawk viau mai. A hmun hi lang mawi ve raih raih a nia. A inziak saw Island Resort Lebok Kambu Kamba West Siang District Arunachal Pradesh tih a inziak a nih hi. Hei ken lun phal lo niin tar kulh hi ei tur. Pawn lam atangin ei tur te zu te maw ken luh phal a ni lo an tih nih hi. Phei zel chin ang lung ngai lo niang chunga hei an kawng hi an chhung phei zuih mai sela nuam leh zual tur a nia a khu dawn a nih hi nakinah chuan tlan khu vut vut ang bullet ho vel te kha maw. Lai velah hian Mizoram lam atang pawh khan rawn kal tur te kha an awm leh nualin kan ring a nikum khan Mechuka lam te pawh kha an kal hlawm in kan hria a eng vel chu ni nikum kha Mechuka ni lo zawk khutah Guwahati lamah zawk mawni an kal kha ni lai kan kohhran member pawh kha kal ve a chhung saw kan la leh dawn nia umm gate ah no duty tlat mai a luh man a ngai dawn nge mawni saw. Party in an che vel dawn a ni. Hei hi ban an gate hi engin nge an siam thin a ni maw. Um um puitling pakhat tan chuan sawm a nia naupang chu fin la lo ni. Um a tasa naupang infiamna te a awm a. Hei hi zan lamah pawh riah theih a ni homestay te pawh a awm a ni. North East ho North East ho inhmuhkhawm tur kha November ni 20 vel ni North East Rider ho inhmuhkhawmna hun tur kha um pipu te a awm a he tawlh pahri te a awm a naupang tan hei tlang lawnna te a awm a maw um um tunah kan nu comment na kan lo ani hi comment daih tawr tha lutuk ania um chhuk rawh le tlang atangin chhuk dawn sawtah sawm sawm a tawlh dawn bawk a um in lang ve ve saw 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 tawlh dung chu a ngil saw um bawk bawk bawng ani sial zawk ami sial ani kha um bo sial chungah han chuang rawh le saw saw ta saw inbuk na ani inbuk na ani leh lo um dustbin ah hmang daih nih hi um an sial kha ah saw lai a piah saw saw kam saw lui pui ania siawm lui kha Siawm lui kha luang a ni. Ka maw ka sangha man kha ni maw? Chhun lamah chuan man tur tlem khawp mai. Nizan khan chuan hemi khap bakah thil dangah khan kan la bottle ah Pepsi bottle lian kha kan keng bawk a tah khan kan thun bawk a nia. Awi! Aw ka rawn lang. He lam hi kan kal leh phawt ang e. Kan la kual lawk ang e. A mawi khawp mai hei a hmun chu nuam tuipui kam ah helai hian tower atang hian view atang hian kan la chhin ang tah hian kan lawn ve chhin ang umm He hei tuipui dum paw kuk mai sin kamah han chen mai chi ni lo hi kan tan chuan maw han le luh mai chi chu ni lo a mawi khawp mai a rukin kan ei ang kan thil pai maw pawn lam atang ei khan en duh khan phal lo an tar ve kal a hei a nuam khawp mai lui khu zap ania mawi sin. Mawi khawp mai. Helai lui kamah hian mi chi hrang hrang an tla tawh em kan hre lo va. Tui cheng thiam leh eh mahse helai chu tui hi chak lutuk a Arunachal heng lai lui chu maw ah nel sual a awl khawp mai chuvang chuan a cheng thang leh a helai ti thang lo tan chuan han luh ve ngawt chi ni lo heng lai lui hi current a chak lutuk tui current a chak lutuk chuvang chuanin ah Mizoram atang nakinah North East Rider inhmuh khawm hun a lo kal tur te pawh kha in lut ngawt pek ange a hlauh awm ania a lui hi a lui hi a lui hi nel chi ni lo tui cheng thiam in min veng a nih loh chuan luh ve ngawt ngawt chi ni lo a ni aw helai hi chuvang chuanin fimkhur a tha keini pawh sangha kan man len kan deng pawn a sirah te te kan deng thin a ni tah khan eitur khan siam ula eitur te kan eng a eng a i ngaihdan pawhin kan helai kal hi nang i tawng zawi thei lutuk a hriat theih kei te khan awm ang tunah thil kan lo ei tan vel ang. An siam mek e. Engmaw? Hei te te zawk a tah khan en teh. A ni lo chuan ipte puiah khan. Khutah zawk chuan nen ipte. Vawiina ka sangha man lem ber hei ni. Ka man mang lo tawh. Chhunah chuan a man theih thlawt lo e. Ka ei zo deuh leh a. Lei chuan Batein thu leina kawr kha ka kinah ka ri chin Hei sorkar hei hei sorkar ta maw eh chu sorkar ta ve ngei ni chu helai hi maw helai ve zawk hi Picnic nan hman thei a. A hmun hi a nuam ang reng phian enkawl uluk hi chu maw. Chuan night service te pawh an awm an ti helaiah hian. An ti tlat alawm. Chuan ve mai dawn ni. Hei nupui te hi an lungawi lo tlang chuan. Hei tui. Nupui te an tih deuh deuh chuan. Lui a nih kha lui. Mizo lo kal te in awm a nih chuan hei Kamba ah hian Pu Lawmte te nupa hi an awm mek a, hemi hmunah hian helai khaw hmunah hian in lo hre dawn nia rawn tlawh chhuah ve te in tum dawn nia. Hei chu si a nih kha si a ni ve tho mai Siam River a nih kha. Siam Valley. Tiang chen chen hi maw? A mawng a thleng phan a ni. An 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 Aw siang chu rem sin thai mia chu hian leng chuk thai la. Chu pawh maw saba. Tia mangai tu. A tam over la tu chuan an kal ngam tawh lo ang. Tui chak lai chuan an ngam teuh lo mai. Tui over tam over an ngam tawh lo. Lawngleng lawngleng a vau kam leh lam kalna an hmang a chu zawng chu mai tianga lawng han service na chi lo helai lo chu ma An khawngaih thlak sin englo mi ih tha te chuan an nei teh val leh lam chiah hi maw tak khan huan pu an lo awm a an dah a an fate school an kal sia lawngin tikhan an in an rawn kal thin a. Tunah hian a palawm te kan kawm dawn. Special report ah kan kawm a. Kan zung pawh ka keng a hriat phak tho microphone pawh keng tho maw. Ani hi nakinah kawm tak takin kan la kawm dawn tak tak a ni. Mimi hi a chakna thuruk a nia. Nakinah kawm tak takin la kawm a ngai a, hma han kawm kan tum a channel hmasa kha a lo chhe hlauh mai a. Tah hian an kawm hman ila tha tur a nia. Mahse hei nakinah kan la kawm ang. Football footballer a nia. In hmuh khan chuan in hre nghal. Mahse hei a tleirawl hmel kha peih ve tawh deuh hlek a, a vang lai hmel kha maw. Mizoram lai aw chhuak ngat ngat phai a awm thin a nia mahse vai tawng a thiam thei. India ram hmun hrang hrang a lo kal kual ve tawh. Nia, football a vahvaihpui hnuah kan ba len deng sangha man turin a rawn awm a ni. Ali ho hian sangha kan man hei lenkhang zar a hun leh tan dawn tawh a, nikum pawh kan man kan za vawi za vel kan zar hman vawi thum vel mai tum thum vel. A vawt thei lutuk a tui hi helam chu maw thasik ah a vawt leh zual nipuiah pawh vawt tho an tui hi. Mi min hau mahse ni chu thatna chu kalpui tha engah mah ngai lo a ni min hau hi maw a ram mi min hau ngai a kal miah miah tho a ni a tawng hriat loh thatna a nia mahni pawh sawlai tur vawiina kan kalna tho ang kan kal tur kha kawngpuiah han scooty pakhat a rawn tlan phei a a rawn ding chat a min hmuh kha a lo nam deuh bawk se kha pa kha. Min rawn hau a, ani hi chuan engah mah ngai lo a min hauhna kha. Chuan mahse vaw deng rawh u tia thlamuang takin kan kal leh tho ta tiang vel chu ni. Nizan kha chu kan mang tha phawt mai a. Sangha te kha hemi khat Hetah hian a leng lo va. A hmun hma hi nuam em em mai a hei enkawl tu ten an enkawl fai hneh a lai hi ah family a han intih hlimna han chhuah duh zawk zawk pawn hmun remchang tak a lo awm a ni tih kha. Ka rawn sawi leng e, hei a nuam khawp mai, puitling tan luh man cheng sawm a nia naupang an free a, a chhungah hian eitur an zuar bawk a, ah ruih theih thil lam kha chu ken luh an phal lo a ni, tichu helai a lut duh te tan a hriat tur a nia an tar a gate ah helai Mizoram lam atanga rawn zin te pawh. Aaa chulai in kalna ah chuan mahna in kalna ah khanin min va kalpui teh a in tih chuan remchang kan dap anga in kal ve duh nih chuan kan kal pui dawn cheu ni maw helai hi. Nuam khawp mai hei rilru rilru ti thaw tih thawven nan ah rilru hah thawi dam tu han tih thawven nan tui luang mawi tak mai hmuh tur a awm bawk a tiang vel chu ni hei banah hian solar light an fit a hei hi a solar plate ve a ni maw eng banah hian an dah vek a nih hi tha ve riau mai hei hetiang te hi maw mahni inah pawh a dah theih mai ang duh chuan kan fate nuam an ti khawp mai a saw pipu ah te an la uai a tawlhpahrit ah te an la tawlh a tiang vel chu ni kan phei ve phawt ang e tunah sawm sawm ah lo tawlh thla ang an tawlh thla rawh le au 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 va tawlh chak lo ve a umm tunah kual chi a tawlh ang kual chi a tawlh dawn a ni kual chi ah lo tawlh ang tunah aw. Umm tawlh rawh le nal tha em nal nal tha vak lo maw umm umm haw hun dawn bawihte e lui ah kal chi tawh nang englo tur te kan la ni sia law te kan la haw phei dawn sia maw umm umm an tawlh rawh le aw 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 duh tawk ang u le ka rawh le Balawm ten naupangin sangha nung an duh a hei hei va kal suh i tluang tah han lo nghak rawh Balawm ten sangha man sak a tum a hei man em umm saw rawn man leh e pakhat chu a tlu nge sangha bawm kha Thin thlak sak lam an ti Kung vat rawh kung vat rawh thi hman anga. An man leh em aw palawm te hi man lo. Ka pheikhawk a bang vek vek dawn ka sil fai vek a nia man leh em aw man leh em man lo tlat. Hei he lamah rawn cheng rawh u khaw lam kha tui a chak sawm sawm. Sawm sawm helam hi thuk zawk hei helam hi. Um. Um helai hi. A khaw khi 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 palawm ten man leh tawh a nih khi e e e helama an rawn tlan thla a nih hi sangha. Rawn hleuh chho rawh le rawn hleuh chho rawh rawn hleuh chho rawh tikhan kan han haw phei ve leh phawt mai enge. A law lamah haw phei te kan la ngai dawn sia tlai lamah inkhawm lo awm nen vawiin inrinni a nia vawiin hi ni 18 October 2025 ni maw hei ha a nuam khawp mai keiin kan han phei leh phawt ang a. Naupang lah chuan an la kham lo nasa mai sia maw nakinah ni dangah kan la kal leh ang Pathian zarah kan tam chuan lo bye bye ru le Bye bye u chalo Bye bye. Bye bye bal khawp mai tawh a. Bye bye vek ule.